He knows everything. Ziak tu Aaron mat som dong zola. Nathan station hat chuan constable thar pakhat hi aron thok dona. Chuba chu Nathan thian lui Francis ani. Francis ale Nathan hi thian thata kan lo ni to thina. Nathan SCP ani laya Nathan te in bulchia in lua. Ma nia ko sa thina ni. Ma se kum nga vel anom nuwa ana wangin ain son tadaya. Nathan anena anin mu po chuan lim don nge mai. Nathan apoina lo welcome try in adu sakngal khop maya. Hiti hunla hi emle in thlan nei hunlai vel ani a. Party tin te po an tangtlang kher mai. Angai te bokin a thenin vote an leya a thenin an shala. Politics games tenom tak chu an khele tranta huai maya. MLA candidate pakhat pusaya po tlin ngei tumle. An party atsak ngei thainan abaina sa hle maya. Masama L2 berle a mel ma berero chu. An mani BL minister pudu zola ni tlat mai. Chuti rual chuan candidate ve tho pakhat fel mele. Zaidam mel minun nem takle zezoi pubuanga umve poka. Minister pudu zola chuan pubuanga zoki adu sak maya. Chu tak chu pusai hiana thika. Pudu zola po ahuat zual pha thin leni. Minister chuan pubuanga hi ama ai o tu tan. Ama anga minister ani ngei thaina turin athan puin sign a support ma. Pudu zola hi a upat ve to wangin a ai o tu turtan pubuanga hi adu berani. Pubuanga hi ala upalem lova kumsomli paruk vel pa kalani lo. Pusai ro kumsom nga apel thoi to thong. Assembly House at the meeting te. Committee anay dahian pudu zola hian pusai hi atrong el khumde khatrina. Pubuanga tu sai tetsu a support trina. Mase pudu zola hian pusai hi holema se. Pubuanga ero pazaidam tak ani kan ti dokha. Pusai hi aza thiam ma aho vershan lemlo. DGP chuan Nathan atsu office sa kauluta. DGP chuan Nathan hey MLA candidate pakat pubuanga hian an venga kholaya program anei dona duty turin faculty che helama chuan ti tureng ma omri lo kan lo boi pui thai thawang assistant rin omalain azin bo santa isi cha idule itrian pa Francis ka roi vela atia Nathan chuan thoi takin olisar atia akal tangala Francis ne chuan baikain purin pubuanga te innam chun vapanta a pubuanga chuan anin kota stage gym te an siama chuan thu alo soya mi puitlem song anom ve poka ni thana te po chu an duty dan po a serious lem lo khop mai constable panga fel chuan vai kwal ve ama se Francis ero mi puitnunga ni hoichi chipin alo ti mai maya nei thana chuan Francis kan DCP hi kan noya ti satlat an tirngota Francis chuan enga tingot mo alo ti hu maya Nathan chuan nui huwa chung hian kan duty na mun hi enta che program pui poni lova veng mong ber ala ni zui DCP kan ve a mi bula in la poimo takin crime branch ami kan etika an ti vel thina tuna minister thu sei po ni lo function ro pui tak po ni lem lova min han duty tir chunia ka hniam mel ti in ni hoichi chip mol pa chuan anui huwa Francis chuan ha na hadam tak apezok chen hi long le ro atia nei thana chu ain dapa he kamai zia la zoda mai kawaleng o lo omro o atia ne chuan mai zia lei tur chuan kal santa a chutia nei thana kal sam hlan chuan pubuang tu sei mek lai chu adina stage so chim tarum maya stage sa thu ve dang oem shwai tu tele duty ho te po chu stage sa thang chuan an tla chu vele engemo hi puak dur maya akhutarum maya Nathan po aput siang le mai rang takin atlan let le a pubuanga dinna stage lo chimrum mai chu amua mi pui chu an awa an tlan chena sa lom kermai Nathan chu mai khurum rum kara chuan vakalin Francis ti in atrian pa constable Francis chu a aw vaka chu vele mai khukar tang chuan mai tuam somvel hi anron lang thut maya Nathan ban chu pakhat chuan aron vit thoi fo maya Nathan po a aw thata ma se Nathan chu ain siam rem le a chumi chungin chu mai tum te chu an vai mai chuan an bauta dik hloma
engemaw hi a puak le dor thina mei khu chu an sa tual maya nei thana chuan a rumol a phora a hmu ya hupa a khu vaka police duty dang te chu a hmule zeu zela ma se mai khukara chuan an bole dai zela tuma mai chu anin mufia thei hlom lo ani ber mai pubuangan min chante u enge omsia tia mang ang taka a awri chu a hri thei boka nei thana chuan a thei ang tokin mai khu chu vai kianga chuta a thian pa constable Francisan pubuanga a thei topa lo veng him lai chu awa hmua vapan atum chu mai tom te bok kha an lo lang le a nei thana chu an bei ron ta chiam maya nei thana chuan chu mai tom te chu thei pa topin alo bei let ve a ma se abana hliam atora wang chuan a che hlei thei bik lo chu mai baka mai khola chu a khuna satu tul mai sia ma se a sahim na khop chuan ala in veng thei tho har satak chungin chu mai tom te chu a not kiang theya a pistol la thlau dai boxi Francisan sar nei than tia aron awri chu hria thom a hriat na lampang chu vaina Francis chu mai tom zinga pakhat chuan adula tak avit tapok maya pubuanga lauli tok chu a au chel chul maya nei thana chuan a ring takhian Francis nilo atifaka avatlan phaya police dang ho po chu mai khukar rang chuan an ron thal chuak le top zela nei thana chu amang ang tak zet mai tom chuan pubuanga chu alo man beta pubuanga po chu alo tal na sangei mai nei thana chuan vachan atuma ma se chu mai tom pa chuan pubuanga chu apunola atlan puita dai maya nei thana chuan Francis a chu vapan hnaya Francis a chu ka tangin thisen alo chuak zoi nei thana chuan mitui tlatau chung chuan Francis lungai su I thale mayang ti in adula misul ten an vina chu avadom be saka Francis a chu tongtumin a ang zowa ma se a tong theilo a khor dura a thita der mai nei thana chon trap chungin Francis ani theilo ti in alu atom vonga chu vele nei thana tu khum chu ari chora nei thana chu a hei ngal moya ni ko shelovin aum ta der mai tom te chu building hlui pakhat lua to lo ti hriat tak le balve tak huna anin mukhom hloma chong noi ber garasa chuan an chuka an zinga pakhat chuan phone a phora hello boss na kan zo ta boka khonge kan poisa tur chu atia phone mi chuan kalo kale ka in bul ko lo mle kalo thleng thuai ani mai aron tia mi chongvel nu chuan motor var nal em mai hi aron tlana chung mi te bula chuan aron dinga a chunga tang chuan patling ve to tak pakhat hi aron choka suitcase ken lai chu aron lek kanga heile akhas ngatin in hloni hi cheng noi nga atia mai tom singa an boss per chun suitcase chu la a shrimmin iplan chu apon rem hemai kan ngai sang khop mai che chu baka ini na tak I thup thiama han mang under po I thiam khar mai bu buang atia chupa chu tu dang ni lovin MLA candidate mi pui support perle mi puin an transfer minister me puin atu sak pu buang nge khani pu buang chu anuita huwa maya kha ani maya lom kanaw te o politics te hi chu apakar thiam andin muna thani mai pusaya vela hian min hnuai en ve khang langa anma ni party sonia kati chedoni mi zinga zang in kalanga ma se kani na dik tak a hreder silo atul chuan hetiang hian tual po tha sia mai tor a poilo reng atia an nui dar loma chuti hlimtlang taka anin kom holai chuan bang phena mipa na tura room ri tro hin reta a pubuanga chuan eheo chu tunge atia banglam pan chuan an vakala bang phena nei thana ni ko shelwa lo le teng chu an hmua a room ri tro boka pubuanga chuan thinrim zathian hepa hi tunge hepa hi police form ala zuya alati box silo enge omzia police zong that fikra u katini lomni ati khur maya mai tom pa chuan kapu voina police duty te zinga mi khania DCP ania imamo takin kantia anunna kanzuani atia pubuanga chuan in molami enga tan nge katianga kathil soite kha arhefe kange o ati chel chul maya mai tom pa chuan tuna kan that thei thawalom boss lungai su atia
pubuanga chuan thadro tuna thangha ro ativin tura mai tumpa chuan pistol aphora nei thana chu tina nei thana chu aron meng thuta rang takin aron in pep thau at maya mai tumpa silai ken lai chu a pe thlak saka a hnek thal tok maya midang chu an lo tlana nei thana chuan silai chu charin pubuanga bana chuan avuana atlan puita chiam maya midang ho chuan an lo uma nei thana chuan pubuanga chu motor omna thleng avatlan pheipuya nei thana chuan kapu motor chunga hin lut vatro atia anam lut rokroka mai tuam dang ho chu an lo tlana ma se nei thana chuan amalte te in an keya te an kuta te an dara te chuan alo kap thal pok pok hloma aka thluk vet nu chuan nei thana chuan pubuanga chu an ena pubuanga la chuan mang ang takin nilo kapu ka to velo min that chu ati cher chul maya nei thana chuan I thamo kapu an man ve thau cheni mo ati tadai maya pubuanga chuan enga min hriami atia nei thana chuan pubuanga iniem MLA candidate atia pubuanga chuan oni kanilom ti in lo changa nei thana chuan an kidnap lai sakha ka molom keipo min manama se ahun taka ka chanchuk cheni hi an khoina lo cheni tro an tilea pubuanga chuan engma shilo ti nami ati hu maya nei thana la chuan engmo engkhilmo ti in alo zot leta pubuanga chuan nei thana khan athu soi zong zong teka a hreman mi lawani ti hriat chian no chuan atho huai maya engnilve min thatman trepa kalome ODCP atia nei thana chuan motora chuan alu puya station nama vashwaita nei thana chuan pubuanga chu DGP bula chuan vashwai phain engkim until tonvel chu a hril taveka DGP chuan iti thai nei than iti thae atia DGP chuan pubuanga chu a han ena MLA in thlan ahun le trap to nang hi ka support ber cheni o ni le he thila hian tunge irin helber tu hian nge tha tum chetin azota pubuanga chuan ti der ti hriat takhian han trap der vel phota ka shabik lo keini ram mizoram sim te apo hian party dang chuan kan tlin lavin ti khan min thatman trepania masei DCP nei thana po hi anlo man ve thaw lo ni a ahun taka chia kalom tak takani ativei deuh luama nei thana chuan kapu kati turalom alo ti ve poka pubuanga chuan karin dan chuan he minti chetum tu hi opposition party lam ani chianga pusaya ni karingber ani hian min RMM ma minister nena kanin kom min mu te phai hi chuan tha min tum emoti mai tur hian min mel run maya ama ani karingber atia DGP chun ani po chu kan lo en thla dewange kapu hotoro ihim to nei than va thanga lo lo ta che atia nei thana chuan thla ta a pubuanga chuan nei thana chu ain chunga leng lu tora som thla ta wang chuan nei thana po chuna zui lu ta a pubuanga chuan anu puibula chuan du tak local te hi DCP nei thana ni nei than tunge iming pum kha an tia nei thana chuan mal som kima alo ti fe fata pubuanga chuan ani take nei than mal som kima ni hi voina kanun namin chan him saka kalom te sin ati veiluma pubuanga nu pui chuan nei than lo lut ro lo thuro khai thingpuite inila kan la ho mai bik lawang chutiro la ho mai bik su o atia nei than po chua thua ti chuan anti ti hota a pubuanga chuan nei than ka vain thla kange o ti khan kanu ne khan loin kom ro atia ruma alu santa a pubuanga chuan rang takin anaute ko khoma ruma chuan an lut khoma pubuanga chuan ngai thlaro so DCP son voin khan min man chuak teu ema ma se ka thu sai te engma hreman lo hlawa ka him pha ta ne an DCP lo bi ula pusai kha thil ti sual tua keima ka him na le min hriat cholo nan ka pu veka phuba aron lange ngei dona ka tin muni him lo wani chuwang chon so DCP so ka personal security atan ka duni min veng tu turin atita a anaw ti zinga pakat chuan ma se boss poisa tam tak alo phut ve thei sin chubaka min man chop ha ange DCP nei than ma som ki ma so a chansin ka hrenwala mina mai lo takani detective tam tak ai point a fing zo no chui a thiam em pokania alo tia pubuanga chuan
so security kana imek tene son min veng turin ka duni engtika ma min risuak lawang pusai hian min ron ti chiat atum don chiang sa a so mishing pa po so ache huai ve thei sia kan nun na tan a hlo om thei tlat DCP nei thana so asilai ka dante ache zia shrim ka en khan professional dik takani ka duni min veng tu tan ka duni ati tatlat maya pubuang security dang te hi vai vek an nia mi zo tong ero an thiam thung pubuang anaw ti chuan DGP chu an phona ti chuan pubuang chuan DGP bula chuan in thlan a zo ma chu nei thana chu a personal bodyguard a man adu thoshilin adil ta a DGP chuan boina an tok lem lo nen nei thana ai o turin SI lian te te an lo om ve thau bok nen chutia MLA candidate mevin aron dil ta ka chuan a thian pa alo ni ve thau boka a phalta a pubuang chu alom hle mai nei thana bula vakala DCP in DGP ka phone zo chia in thlan azo ma chu ka personal security a tangla ka duwa min veng him turin ka du cheni idule kanin noi khuwa roka ta khuan I cheng ri anga poisa po idu zat min dil ro imamo huna min dilla ka pese lang che atia nei thana chuan kalome DGP berena phalta chuan kaya lo hnial thei ani hleinem nang ven him hi ka hnani e ti in alo changa pubuanga chuan security dang anom nuala ka ring hlom vak lova vai an ni mai ba ka mi bum an ching sia an ma ni so ithu hnoya da vek bokang che atita a nei thana chuan olema se kapu ka va hove photanga kan puile ka fanu te po ka va hril ve photange atia ti chuan nei thana chu hota a atuka chuan nei thana chu ma taka station a fathlenga DGP chuan nei than voina tongin pubuanga te na chuan I duty angai don ania chutia ha thla kani lowang atia nei than chuan mase Sir Francis achungte khan Francis an vuini khan min mu ve ta silova pubuanga te in ka thlen main achungte vatlo ka duwa a thana po vakal ve ka duni ka thian pa nia ka chan man ta silova apoi ka ti tak zetani atia DGP chuan nei than I thei to pi chualom Francis achu chan man lo ma la pubuanga nun na I chana ka chuang tak zet chani in thiam lo reng so vakal ro pubuanga po kalo phone ange atia ti chuan nei thana chu kalta a chumitlai chuan pubuanga po meeting anzo chu in lampanin a hoa anin kota security vai hovin push up an lo bai ngat chu avangmuwa an bula chuan nei thana chu a thua thiang alo kinga pubuanga chu hril hai takin ava pheya nei thana la chuan security te chu alo vila push up antilai chu lo havin come on faster in faneve mi pain ni kha tangru alo tifak faka pubuanga chuan nei than enge omsia atia nei thana chuan atinga ehe kapu ilo honi mo atia pubuanga chuan nei than tinge hemi te hi hetinga push up anti supsupa gym I hong thar don emni ati huwa nei thana chuan nilovesar ka hrim ve da hlomani hi I compound chunga zu an lo ina ka hrim hlomani hi zak lo hlom lutuk ati khurkhura pubuanga chuan o a hau e mai zana an duty theinang an ha lutukanga sin top tir vatro atia nei thana chuan ole tu tok ro in van nei hle mai ka pu hian han khoi lo cheu selang chuan voi zatang ka ti tir le nge yang cheu mole ala tinwa no zuya pubuanga chuan nei thana chu en ngoi ngoya nei thana chuan sir ka zu in bolo ka nge o so kan ei trepania lo vain thlak la ka lo chho watang ti pa chuan pubuanga te in noi lam chu pana pubuanga chuan a enjoy vanga he mi hring pa hi mi mak takani police room takle nelom lo tak aniang chukatia a che dan hi afano pangchia sive atinu nuwa vai security pakhat chuan kapu keima ni khan zu kha security room a kema thian hotenen lo in mai maya ama pon nangma pon phalthawa nangma kema ni haw ngai chong silwa khadi CP khan kema ni min muwa min haw vaka kema ni kha soisa hreblom atia pubuanga po chu anui azalek leka atuga chuan pubuanga po angai tiang bokin in thlan anai to sinen meeting nei to chuna chuak le ta a
meeting an zo nu chuan pusai chuan pubuanga chu ko hranga room takhina mila ente buanga minister nen inloin komnga iviau pani theye ma se min bailet na na ka thiam lo ni mi alwa min pu khachu chete pon kanrel lo ti hria min ti che du wang mai ani tero ati khur khura pubuanga chuan zaidam takhian chutin ngai ma ta che engti kong ma in nang hian min that lawang ti chu ka hrialom i hresol palaniang ka pu lo hrim che tia pusai chuan thinrim takhian lemchang tu su police te po localin thu min ron sofia nang hian min ring helani ti po ka hrevet ma se min isik wang mai ni lo fim khur tong che ani lo chuan itana poizo kang atia akal santa a pusaya kal son che chu pubuanga chu anoi vurvura ama hriat thiam lekhian apul tran chawalani epusai hein thana hian katling don nang ero itling lo chiang khopang ingamani chuan min ron bei molang che min veng tu turin DCP Nathan Mosom kima omti hriang che atia anui huwa tlai lo nia in lama ho chu security te chu an lo bodiak maya gate bula chuan afapa no pangkum komile Nathan chu an lo in fiama pubuanga chuan Nathan khoe security dang ho hi an oma atia Nathan chuan ka oma lom sar anni ka chu an lak lo mai ti tur dang kapetani kha alo ti sam et maya pubuanga chu in chunga alo ta security te chu azong kola a muder silo azon kol shep nu chuan a in nuai Nathan a riana tang chuan security te chu an lo chuak ta sap loma pubuanga chuan hey nang mi ka khonge in oma atia security zinga pakhat chuan kapu kemani bible chiara DCP Nathan Khan kemani bible chiar turin soilom lautia pubuanga chuan mak ati khermai bible kan chiara itialo inge omzia bible in chiarmo ati hu maya security chuan kapu DCP Nathan an chiar tur soitlatlom atia pubuanga chuan Nathan sukova Nathan inge omzia bible i chiar tiremni atinge i chiar tir khera atia Nathan chuan kapu heng mi te hian zu chi an ngai tua duty an ngai saklo em ani keima hian engkim hiti fekila duty reng zokila asot zokang ti tur dang an nei chung lova hindi bible ka lei sak feka vein ni lenga chiar turin ka titani kha atia pubuanga posai tur hrialo Nathan se dan chuan ati hril hai hlemaya Nathan chuan security te holam chu amela in chiar nem to em ti nan zota an lo busap loma pubuanga chuan Nathan du tok te etia ti khera tu hlenem nangma chawa duty du chuan duty la heng ho hi chu omtir mai te atia Nathan chuan olesar ati ve mai boka zana lo thenga pubuanga chu amu hle thei tlat lo maya Nathan hian mani khan engkim ka soikha alo hreru vekanga phobalak tumin ti hian min bum kwal mai emoni don le ti in ain ngai to a achang le ani lawang hretak tak se chu khamini po khan min that ve ngal tayang ama hi anau pang chia ve hrim aniang ti in anin nem chople thina Nathan ko sajia chuan arilru ati boy ne le mai atuk chuna chuan pubuanga chuan phone call adonga anau ti zinga mi halo ni a pubuanga chuan phone call chu an pick up hello antia phone mi chuan mang an mel sa thian boss electro factory anron hal chevekania aron ti tamai pubuanga chu phuzuk maya vin sa thian inveng thalavam ni tutenge ron hal ati khur maya phone mi chuan tutenge an ni kan hrelo mayan tuma an mela mu thailo kanin rin lo line an local thoda ti chuan min ron soi sa chiam hloma ka thien ta phei chuan man veka ke chu karon plan se thei ramani atia thinrim tak chuan pubuanga chuan phone chu da anaw te ko khoma pubuanga hian liquor factory na ya chu po arukinani asum eruk tele diklo taka asum alak lu mangin adinania aw sakpha le bok hei chau hi secret factory nei lova factory tam tak pui ni silo ma se sum mu na thatak tak chu anei nual bokani pubuanga chuan anaw te bula chuan engkim chu arhil tafeka ati tu tur chu mi pakhat chawani saya bak vani su an party che dan chuan kathin adek zarmai
naw te u minau zuro atia pona an suaka Nathan ale pubuanga fapa chu konsola ano in fiama pubuanga chuan Nathan ka secret factory pakhat halania allocation chu SMS in karon thon chenga chumilam pan chuan vakalla ati tu te omang imu chon that ve khangche ati ta a Nathan chuan Olisar ma se nang khongi kaldon atia pubuanga chuan kalna tur kan nei kan hrilang che chuan vakalla ni mai atia Nathan chuan kapu nang ven himi ka hna ania kalau kalve nge ngayang ati po chuan pubuanga chuan kanau tenen hian kan kaldon alom vakal phot mai te Nathan chanchin min rile don nia atia Nathan po chu avakal ta a factory chu Nathan chuan a thlenga alo kangral trap to hiala chuti lai chuan pubuanga chu thinrim takin pusai tina chuan avakala pusai chuan phokru hian alo ena eng soi set sot lo chuan pubuanga chuan pusai chu nek thal top maya silaina chalatina iche dan hi ka kham ta khop mai o atoke engei du soiro hetia kan personal thil inti chi saklo hian idu chu soiro minister ni vengei du minister ni venge chui du ni dro ativin khurkhura pusai chun thinrim takhian min kap mok ro bonga thil ti sual tu a main min puwa chumi nuwa ti hian ka ina ron kalin min ron volenga mo ka hrilang che email po mu peilo na kalaya ibung ro ka khoi che sak pe che ring em ni eng thil ma ka ti lo ma se ti du ang anga I che ni chuan ka ti che ko tang che alo ti ve panga pubuanga chu ading hluaya nang lo ti tu turan omlo ka kal photange ale pe ka chuan ka silai mu hi I thluaka khan ka phumang ti pa in an chu santa a motor lam an pan pa chuan pubuanga naw ti jinga pakhat chuan kapu pusai ti ni kherdon emni athil ti chuni se khatin ina khan thlambuang takin a mai ngam lawang abiru nge yang alo tia pubuanga chuan ka hrialom amit ming atang khan ati ani lo ti chu ka hringa lalom min beitu dang an omani party dang po ani mai thai ati no chuti lai chuan nei thanan ron phone a pubuanga chuan phone chu a pick up a hello antia Nathan chuan kapu akang 5 vector Jax Daniel ni akang ve mi alawa ala in tla karing kalo hon don mi aron ti zo achwa pubuanga chuan idule lo hon la atia phone chu ada maka thinrim takhen soi te hian kan DCP vela hi security te zu in a hawvel vaka adu ve tho si hui ham rilru afa boy vele ati no Nathan chu aron hopa chuan Francis Khana zukala atrap sei zeya ading hloya Francis phuba chu kalange yang lungai su atia ti chuan akal santa a atuka chuan ahmani a pubuang factory duty pakhatin aron phone hunang vela tho chuan pubuang chu a medical factory a doctor pakhat chuan aron phone a sir mai tuam som rolvel damdoi kan thler ran line ron ruta min ron soi sa hrepa damdoi song min lak sak feka kudam pen hal chevek aron tile tamaya pubuang chu ading hloya vin za thian engge moi soile tu phiang sen in nge min ti boy reng hile ati khurkhura amang ang lutuk chu avei kol reng maya nei thana ko chawa nei thana chu pubuang ruma chuan alota pubuang chuan nei than kan ina nilo ka factory a duty to chokang mi tuine mo ka factory te hi amal te tia ti chial tumin an khoi thina ni he mishing hi min man sakla idu sa ka peng che atia nei thana chuan ole kapu atia pubuanga chuan he tiang zel ani chuan a hal zau vek mai dona lo naktuga ka chemical factory a chele nge yang chuta chuan duty turin ka du cheni nei than atia nei than chuan ole kapu police force te ka kawanga ti chuan kan duty don nia atia zana chuan pubuanga chu thinthi po in amu thei to lova amu thilanin amu manga mai tom hlir somvel hian tha tumin alo thinzel boxi amang ang tak zetane atuka chuan nei than chuan police force ka khoma ti chuan pubuanga chemical factory chun vengta a ama a pubuanga factory dang ho an har thin hun omang vela chuan ama factory a chuan pubuanga nge churan kala
nei thana tele police dang te chu kat an lo deng vel mai maya nei thana la chuan ring za thian akat den puite bula chuan so tola thuro kaman chiang lutuk ikot thi in alo nui thler duai le ngala a thenin kilkhata mai zial chu in an lo ti na sangei mai pubuanga chu alung oi lo hle mai nei thana bula chuan afakala nei thanan alo muchi chu adinga he kapu ilo kala ni mo itelve du karing itelve duem kaman nem tonia poisa in betang antive khangla hei cheng zanga lai kaman tonia ati zu aswa pubonga chon vin deuh takhian DCP helai huna hian nangni police te hi picnic turin katilo cheu inva veng uluk lo ve ati khura nei thana chuan kapu tuma an lo kal lo hei kan veng charchara aboring nu tuka ti hian kan lo in tilim ve nei hi atia pubonga chuan asana anena hetiang huna khan ani sia tinge tuma an lo kal si lo le atinwa nuwa nei thana chuan kapu hotoila an lo kal pai lo niang vein chu atia pubuanga chuan amel rum khermai nei thana bula chuan an lo kalang hori lawang atia nei thana chuan hoi ham an lo kal kheri du te chuan kan kau hlomange o ati tamaya pubuanga chuan phok hru hian nei thana chu ena inge omsia ati hu maya nei thana chuan hoang katimol mola an lo kalang ti zela kan kau mai nge police in siama hone ati faka chuvele police force hote chuan an kor an phela ton zaw nen fek an oma an mai an tum ta feka khonvar tui an phora chu chemical factory chu khonvar tui chuan an lai tamaya pubuanga chuan nei than inge omsia ati faka nei thana chuan ilaman thiam na nge pubuang keima hialom I factory hal tir thin chu ati tamaya pubuanga chuan amit mutsuak trap khopian nei thana chu han ena engmo nangma mo atia ameng bial fek the hiala nei thana chuan o keima kani e khamini khan mi pui ma thu isoya nangma ro manna fekani ti ka hria khang mai tum te khan min mana ma sevane thlak takin min thatlo ni ko shelo anga bang phena kom lai khan itu soi zong ka shreveka nangma ro manani te po ka shreta vekani ati ta phiar maya pubuanga chuan nang hi mela le atiba nuai maya nei thana chuan enge ithin rimani tiro mak itini tiro hei aya makka shelen cho khati lai khan ka thap ve ngal thei reng cha ka thian pa Francis ai tha tel wang po khan khati lai khan ka hlumha che po ka chak le tuk ma se chutimaya ol sam chuan he khovel hi chu san mai ka dulwani police kani a tua that mi kani lo chuwang chuan inun ti chiata inei zong ti bo sak vek che hi ka thlang ta zo kani ti chuan engma shilawangin ka oma ka chan himang che ti in chuting chuan kalang ta a kadu ang nge in I personal security guard ta chuan ka tang ta a inin chung zong en kola bel chien vek kadua ma se chutia inin vel ka en fi vakani chuan minrin hel ka hlawa kha wang khani ifa pa ka in fiam pui thin in chunga kanin kola ti chuan iruma te kanin uma chuta I file zong le I factory location te chu ka highland thei pha ta ni atia pubonga chuan ka that ton che ti pa chon ne katuma ma se nei thana chuan akut aloman saka a hnung lama el sak vaka ari tuar maya pubonga na tilutuk chu a aw vaka amit muwa nge chuan police dang te chuan a chemical factory chu an halta hlo maya nei thana chuan pubonga chu anam thlutopa naktuk jing dariata kanin bula nangma in lokalla ronin pero SI lientenen kan lo ngak che pubuang boina dang siam tum do su inaute iron hruai ni poin kan ka phre me lo ti riang che thu oila ronin pe mairo ti chuan Francis ai that po hi kangai damang che san in che san ska peng che ani lo chuan SI liente ka phone che fanga information song omna file ka xerox sokha ka pholangang thutlok na fing tak isiam ngai ka bai se atia akal santa a atok jing dare da chuan nei thana chuan anin bula SI lientenen pupong chu an lo nga ka dare le chan ve apo an lo la thleng tami alo maya nei thana chuan liente man adu zo kan hi tia kal antum che chu pubonga tele anaw te chu an ron kalta a pubonga chuan nei thana chu anu ifur fura he good morning DCP ni zan lam imu thaim ti ham pa chuan nei than chu vapana
pubuanga chuan aip teya le kha chu nei thana pek pa in kha nimina izo na min zo kha ka chan lan se ni kha atia nei thana som paper chu han ena transfer order alonia pubuanga chuan kha kha I transfer order ani kha thingtlanga posini e punei than kalmai te minti boy thei to lawang ati pang panga nei thana chuan makti takhian pubuanga chu en reng ringota pubuanga pok chuan khatia imang ang mer khalom ka hmu du chu kha khani mai DCP politician kani he ka hnuaya ini ti thengil ma ta che chu thengil time ni in DCP sumo ka thian palom iwa hanti sul chiang emtero punei than I chawlo itong ta ni he ti in anui ta huwa ti chuan kal santa a nei thana chu lungoi lo tak chuan station a avaleta police dang te chuan an lo en thup maya DCP chuan afapan naya nei than apoi ka ti khop mai thingtlang lama in thlan aso ma chu yo mangai don ani atia nei thana chuan DCP chu amita taka ena sar MLA candidate pakhatin kai Deputy Commissioner of Police hi transfer order minron peya sar kha MLA candidate kha CM anilo Home Minister ponilo veng pakhata MLA candidate ve mai ni police anilova DIG ponilova DCP ponilo candidate pakhatin transfer order le kha minron pe ka thim lovani sar atia DCP chuan neithan politician an nia tin ka thian pa ve leo ani boka ti thai kan nei lo ani ka du sek nilo ka du sak ve ngai lo chu ba ka Francis Thatwani ti evidence omlo ati rai soi si lova neithan apoi khop mai politician te thuwa kan omangai ni minister hian aring sual phaldon chunglo ti thai kan nei lovani atia neithan chuan ani tak chu I thian pa ni wangin eiruma se secret factory tam tak nei ma se ka thian pa Francis support that ma se I thian pa ani mewa kan man thei talo ani tero a try ni le hi ka so thang cho ke po I thian pa ifa pa ang chiai en I thok pui irin le I chuan ve kani a min ring a ma se ka sum du wangin inu pui fanau te hi that vek ta ila min man no big don ni atia DCP chu angoi renga nei thana chuan apoilo sar min chang chu tlaya ban na le kha karon thelu tanga keima nge hian police rule telovin he MLA candidate satli ve mai hi ka bai don ani atia kal atum che chu DCP chu nei than loading te atia nei thana transfer order le kha chu avalak saka apot thlera nei than idu ang chuan vacheta che atia Nathan Sun lom takin DCP chu saluta pe a kalome sar kalome atia akal liam ta a chuti lai chuan pubuanga pohlim takin ina athua a faifo khlap lara chuvele kongka aronin sui hong thuaya Nathan ale police force te anloni Nathan chuan police man fekro atia an man ta feka pubuanga chuan hey min thla ro enge ka ti sual ati chiam chema Nathan chuan pubuang in thlanna chuan telo phot mai ro zela kanin thlang don nia kan thlang ting nge ang che atia pubuanga chuan pundanga duty turin le kha po idong to a hetia minron man mai thei hi inilo ati vai panga Nathan chuan animo kha ka transfer order kha ithian pa kan DCP chuan ama nge na pathler vekani thingtlanga chuan zin du viau mai la kazin thei talovani kazin thei na ber ka bosin apot thler vekalom ngoi makla thoi takhan lo chuk ro le atia an roi chuak ta a pona chun press meet te ano phunuai noya zona an zot supa a thenin tinge pubuanga hi inman antia a thenin pubuang arukin factory ineya antia taktakani emte an lo ti boka neithana chuan pubuanga hian ai ruk na sum mangin factory pathum lai neya chu police ten man chokin anti chia sakto a tin mitam tak bumin vote a mu tam theinan mi vau aching le bok kan department ami constable Francis su that boka khaminia boina siam tu po pubuanga hi ni arua man na vekani atia ti chuan pubuanga chu zelaman phur phei ta a tlai lo ni a nei thara po in lampanin a hoa in chungalu chi chu sanvi chon aron ko ngala oidu tak
thulom boxi nei zatlau boxi ka hriani o alo ti chiam nei thana chuan eng thulom mo doctorin phiri paya ti mi alo ti huwa sanvi chuan oi mola chu tiang lamani lo ti pa chuan nai taka nei thana bengbula chuan engamo hi asoya nei thana chuan phok hru hian eng mo rin oman mo lang rin oma hi mo lang rin oman tlong te aki samo ole keima rin oma ASP lalrin oma nge mai chu kalo le ta e in soi the na pon hilovin ke ASP rin oma hian hunrei tak chung kalo bem to keima ka jin nge mai tluang te chu kan kis ve ta ne kha ka zak boxi nuam ka ti boxi ka ti hunlaya kan dan vel ka chu thon thuwa zia chhuwa thamani a zia in laman lovani chuan ti hian a ol sam thei dan ang berin kan soyange kei val senior lalrin oma hian bialnu kan hi ve to ti na ni chu chuan comment na te khan laklo si zeilo si mol si min han ti le fai teu single ho song song khan min tluk lo phata ka khongai hle mai chu a bikin mi pa ho kha tinge bialnu te in nei lo thei sok le o amak khi ka ti ke ni bialnu nei ta ni chuan amak ve e mani mai che bem dan in hria du chuan police station a local top mai ro kalau shil fiang cheu ashim shimin ngai zong nei hi sual pa ni lova pathian pen ngai zong nei aphala wanga nang le ke hi lo piang kan ni nei than hala khan a oi lo ve khang langa ama chau kha mai chebem dan hria ni lo ama chau kha thil hre berani bik lovania kapon ve tok ole ka soi thui le ma thin min hre thiam te u thupuya lu donang o ngai thak nuam ule TNR channel lian ve tak te chuan live in an ma ni channel a news an puang meka he channel hi a hlotlin mai pa ka kumtin mai hian an TRP chu a pung tul mai thina chu channel nei tu pa berle an director ber chu pusang te ani a pau sa le lul takani hemi chan hian Mizorama thil thleng sang tele news thar ber te chu an chua channel dang te po in an tluk ngai lo hle chutia news an chu mek lai chuan an call te chu aron top thut maya light ta thim vek poka an mang ang hlom hle mai pusang te po chu a phi ruai maya ma se second somvel nu chuan alo eng le a an channel big screen a chuan tuna tanga minute khat nu a he channel a hian tual tha na live in ti chu ani ang ti hi alo in ziaka timer ein set ngal boka pusang te po chuan angai na a hrelo hle mai control room lam bepop vatin enge thleng hi tuna ti top vet ro at chiam maya control room duty te chuan sir he thil hi eng tialo omngai kan threpi glo kan current line po an control tel vekani tin an lo changa pusang te chuan vinzat mai hian main plug off vat mai ro tuna off vat ro ati chel chul maya duty chuan sir main plug chuan kan off to engma danglam na omlo he thil ti tu hi hacker ani nge yang police phone mai chini an ron ti a he thil khen la hian nei thana nen hian TV a engkim chu kan lo mu ve veka rang takin TNR office lam chu pan ngal mai kan tuma ma se nei thana chuan kan thleng man chung lowang eng thil nge thleng ti chu han angel photeng atia ti chuan TV lam chu kan DGP ten chuan kan enter thap maya TNR channel lo en mek tu pakhat lawyer monte chuan a hotel thlenna chuan ama in zu a ina TV chu a en meka chutia a en reng lai chuan channel chu aron chiang lova second som no vela ron thavele maya ma se TV screen a inject chu han chiara ni som nuwa tual thana live an chua tur thu aron inject tamai chumak atile a ti chuan a thian dang te phone a tual thana a thlen tur thu te chu relin TNR channel lo en ve vectorin a hril hlom boka minute khat a per trap tia chuan karen aron omlo ta dai maya a thin rim kher mai rang takin reception lam azuk phone a vin zathian karen omlo vania thil en tuilai laia generator te in nei vel vem ni ron siam thava tro ati vaka ti chuan phone chu da a second som novela chuan kongka aronin kika monte chuan
lo lu tro atia mi pakhat bek akpua lo ma hi lo lu ta pumuan te chuan nangma emni electrician andon tir chemni ti pa chuan avamela athim ema wang chuan a mel a mu thailo chupa chuan changlem lo chuan alo abongau ringota ti chuan pon veranda lama chuan a phaya pumuan te chuan siam fatte o thil en lai kan einia atia reilo te nuat chuan light chu aron eng ta a pon atang chuan chupa chu ran ruta a mel ero a mu thailo mai kordum ve khiwa kodum fual tlezer mai hi hapoka bek ero ak tolo kordum ve ka ha a ki kordum le pekok tum nen ama chu rongdum vekin ain thuam ani ber mai monte chun chupa chu va ena anui suka ithiam hle mai nakina ka cheka hutana poisa ka pedon chenia a shrimshrimin tinge khatia in thuam upa alumte itivelovem ni atinwa no a chupa chun a changlo monte chu a en ringota monte chuan chuk toro mi chana chang poshelo ti pa chuan tv chu on an tuma ma se tv chu ain on thei ta reng lo maya monte chuan enge omzia tinge ain on thei lova isiam thalvem ni atia chupa chuan zoi muang hian ithi na tura karwa manna chem te chu ka zo fel to e ati tamaya chu vele tv chu ama in ain ona tv screen a chuan ama pumonte omna room nge mai chu alo lang ta a apula mi pa tumveka in thuam po chu alo lang ve nge boka pon veranda tang chuan drone camera hi aron thlok chho boka tv a chuan camera angul sang atanga la ama room chu nge mai chu alang chuai mai boka pumonte chu a hoi kwala aroma chuan camera alo in hung fer furhlom maya pumonte chuan mang ang ti hriat takhian hei tungeni a enge omsia ati chel chul maya chupa chuan TNR channel a khan tunmai khan live in tul thana video an chhuwa tur thu an run soya chu video tur chu tuna hian kan pani hian kan siam don mekani atia monte chu a hlau ta khermai ti chuan chupa chuan pumonte chu a soi sata vak maya banga te chuan alu atau tir chora a chang le areka a hneka a benga a pet vak boka en shom takani minute nga chung vel zet chu a soi sa a ma se thom a hriat awang chuan camera te chu la khom vatin a beka khunga ti chuan chemte a phora monte chu voi som a vita sia maya thisen a pernuai maya monte chu a thichiang ngai mai chupa po chuan a bek chu a ka ti chuan tukvera chuan a chuang chuak ta dai maya pumonte ro chanman ani to lo thisen nena in chi pia nuai mai chuan chuata chuan ale ter maya minute khat aralta mo tia chuan screen a chuan hotel room chung ang deuh mai hi aron lang hlol maya ti chuan room chunga chuan mi pahnih hi an lo oma pakhat jok chu kan mel hriat ani kan case suina te po mi lo pui ve seu to tu lawyer monte ani tlat mai apula ding ero sang lampang cher deuh hlek mai kor dum vek vua thom na dum veka in cheile kot fual takha hi ni a ti chuan veile khata chupa chuan pumonte chu a soi sata chiam maya nei thana chuan e heu khi khoi hotel nge ati chiam maya SI lian te chuan sar EMR hotel ani in ka hria kong chunglama tanga kalin anai zokang kan station atang hian alavak lawatia nei thana chuan police force nen kalfatang u athat manange ti le tlan chua kan rol ngala hotel kan thlenga rang takin pumonte floor rom na chu kan han thlenga ma se kongka alo in kaltlat mai nei thana chuan kongka chu tlo chia a chunga kan lu rual chia chuan tual thatu pa chu tukver a alo zong chuak man chia nei thana chuan tukver lam chu panin avada ka keipo chu kavadak ve a chu kan mi mek pa chu mak takani mihring po anglo building le lama te chuan azuang kai zung maya bek por deuh mai hi ak lu le ngal nei thana chuan a phone phorin noi lama ground na lo changru not lampanga aron kalbokania ati chel chul maya keini tan chun ti ngeina omlo tukvera han chung chokin han pakai ve so satum maila kan kum alo tam ve to nen kong her mai te po alo ombok si
in hnuai lama chuk le donin hun kan pai hnem don boxi thu thar ngakin kan lo om top maya ruang chu kan han ena mun som vela vi ani a thisen apo hnem nge mai chantla kani to lo athi chiang em mai hi ni ringot nei than chuan tunge moni le achirang si ati nuwa chu vele phone call kan donga sar om na chin kan hre to lo achirang lutuk kan man lovani e an ron ti a nei thana chumong chang hian han ding chuaka tup ferlam chu hoi pa in roma na fel fai tak aneya he karani ti chiang bok ama chau ani lo mai thai puitu anei karing tlat chuan professional dik takani in sual athiam boka achirang em bok atual tha dan en hian phubalak duna anei atni ni tia chianga apon khermai a rin om he kan mel ma thar hi aming kan pholo lo teng atia ke chuan kalu thaklo pui chu hiat no pa chuan enge niang kalo ti huwa nei thana chuan muang cherchor fia taksi hian jaguar ni ro se atia TNR channel te hi company hlotling takle sumnga takan ni a channel chau ni lovin anma ni mingtho hian boarding college san nei boka he college po hi alar hle a kumtin mai hian zirla hi an nei pel sela zirlai te po anti thathin le chu college po chu TNR college ti in aming anfu a he TNR company avaya nei tu chu an director pusang te hi nia tual thana hlenjan khan TNR channel hi anlar chu phal he a YouTube lama po an channel chuan khamisan khatlet chung khan subscriber aletin an nei bela viewer te po makta duai chuangan ni aum zia chu kha channela tual thana thlengkha Mizoram chau ni lovin state tanga tang te point an lo enti na ni maktak main TNR channel chu ama ain an din mun chu ain for chho chak hle maya an TRP po asang hle bok tual thana thlen tu kha chuan pusang te chu an office a kalin ama zana thil thleng vel chu an soi hawa ti chuan control room a aluta duty ho bula chuan enge chansin thar thulom omte a umem an tia duty zinga pakhat chuan sar thulom om lo chu mi puitele police department ten min dema kan du reng wanga thil tia min ngai ni ma se thulom om deuh mai aum bok chu ni dang zong ain kan channel TRP hi sang hloi maya tundin muna chuan not isa kan sang ber riani atia pusang te chuan atha e kan TRP tal asang alom le ma se kha tual thatu kha kan chui chuak nge anga yang atia hemini hian TNR college station class an tran le don to a ni ko marte lo hunani college kal chu an han tran le ta a nula chelo tak te le tlangwal hausa ti hria tak te chu an veile ta so maya an changkang hlomin an mel po mu anuam na ro e he college si achangkanga sum nei ve tok tak te tan lo chuan han lu ve ngot na chi po ni lo he thon thu ziak tu pa nge phei hi chu alut phateu lo mai fresher tam takan lo luta fresher jinga chuan play role mel thatak kumsom ni pani mi chair lampang sang thaje zoi mai le ngau lampang timothia omvea mai chithren khate chuan an endu hle mai he college a hian SU leader chu lalfa komania chu chuan naw mai chia he mi college salut ve tho mel thazet mai rosie nei boka timothy chuan rosie chu avai khat mu na tangin angai zongin adu ema ngai zon ngei po atum ngetlatani nei thana ne chuan tual thana thlen tu kha chuan TNR office lampan chuan kan kalta a office chunga chuan TNR channel staff tele manager te chu an lo ti tia office chung lu kan tum chu kongkabula security chuan kan pute an committee a lu tlang phal ani lo alo tia nei thana chuan he case hi keima ni kuta a oma input so thil zo fia kan doa kan lu nge ngai ni atia security chuan ai a theilo police te po lo lu ti lo turin min hrethiam te u atia nei thana chuan security chu apula patnaya inspector Nathan Malsom kima thu hi inhel ve khanglang ani mo ti pa chuan anam sondor maya office chunga chuan kan luta manager tele supervisor tele staff te chu anlo ti lai laya Nathan ane namin mu chuan manager zinga pakhat chuan engwangin nge in lo lua he kan meeting hi aso ma chu police te po lo lu kan phal hlei nem alo tia
nei thana chuan nu chui hi nang ni TV channela thokte ni lovin police te zokin kan thok thina police te zokhina ni sui thin ni nang ni ro chuan pek chuat chap in thiam ti in alo chang le ta manager chuan he kan poina hi a serious viawania khonga in pona milong ngak ro atia nei thana chuan in channela nge hian ni zana life in tual thana chu ania ati tu hi he karemo misual dang nangma ni poina in hriat lo ani ti pokan hria ma se ti tu chu tu poni se in channel hrichiang tu ni a in channel atanga chua ani meu wangin keini a chui tu te hian kan tu chuan police custody a kan hroi vek thei chau ti hriang chau atia chu vele kongkabula tang chuan tu emoni hian min hruaila ingam chuan min man ta che aron tia kongkalam chu kan va hoi phai thupa TNR channel director pusang te alo nia nei thana chuan pusang te mel pa chuan nang hian ni mo director chu atia pusang te chuan o keima nge hi kani e he thila hian police in lo in rol vak angai lawang ka channel ania keima ni hian kan chingfelan FIR kan the lut lawa keima ni ti chop ani nge ni lo po in hriam ni ati pang maya nei thana chuan vin deuh takhian ngai thate director tual thana thlenga supo tvia tupon kan hmua mizoram pumalar bok he tiang thil a thlen lai hian keni police te kan mai in iringem ni atia pusang te chuan I okki kha san reng su helai muni police station anelo ka office ani hi helai muna hian keima che hian ka okki ka san thei chu hriang che ati khura nei thana chuan ani mo a thae company pakhat director in KDCP ti turmin shilamo in channel TRP sanchi in mamoni tiro ani chon han chuila tunge chui chok ma sa kan hriang chu tin hei hi lo hriang che he tual tha na hian in nam noi ni vai chuan kain counter ma sakper tur chu nang hi iniang atia chu kan tumlai tak chon pusang te chuan DCP he kan sum don na ti se thei tu chu tu poni se kan member pui nge poni se nang ni pokhani ro se thlamuang takin ka om tir mai lawang ala ron ti hrama ei thana sunui suka ti chuan kan chuak ta a pusang te chuan kan chuah nu chuan kan hriat tur kher hian ring takin a staff te bula chuan ole ngai thlaro zan ina kan channela news kan pon huna TV moya tual thana dang live booking chuale ani ang ti score lang chu he tual that tu po hi aron chele mai thaya kan channel TRP ti sang tu ani poka kan man tang kai ngai ni ala ti ta deuh dewa staff jinga pakhat chuan sar hetiang te chu chi don em ni kan channel hian a tor pha the nia chu baka ka tual thana kha atak tak ani boxi pini po hi min beirang zok po ani theisin alo tia pusang te chuan kan TRP asang turani top mai chu kan thil tum poni roman na chu kaiman ka siam mayang tuna chuan ka thu soi hi zo mai ro atia nei thana chuan rinom kaltiang he zakor hi tu poni se kaman mang chuan somi chapa utak po so kamananga zirtina ka pehlak donani atia ti chuan kan kalta a tual thana hlenjana tangkan he tual thatui aminga zakor ti in nei thana na po a Instagram Facebook le Twitter a post boka Mizorama alar hlea he tual thatu po hi tu po mai chuan zakor ti vekin an lo hriat pha ta ne nei thana hian he tual thatu pa hi zakor ati na chan chu apian le ain sai dan te a mel te zakor an wanga ni lova a cherang ema a tha tur po roman na fel fai tak nein a thata a che dan dan tele afin wang hian zakor ti ming hi a pho sakta ne chuan zakor hi in hriat lo takin zakor chu sakai chikhat ania a cherangin asase turte po ase ve phut ngai lova roman na fel tak siamin fim khur takin a bei thina sakai chung ko jinga chuan a finger an hial ome bialnu nei velo chuan in hrethiam chung lawang keini ang bialnu nei te hi chuan engkim hi kan hredeu vekania kar khat chung te meu an bem tak nuwa chuan Timothy po chuan Rosie po chu a chai hlu thei ta rama anin ngai zong ta a an mel thadun boka reilo te kolesa chuan an lar ta hlemaya TNR company nei tu pusang te naw puzola fapa hi he kolesa hian alut ve a tlangwal om thadu lo takani a ming chu ruata ni a an kolesi apate ta ani wang poniange ain la nei tu ema
class akal thapei lova rui chungin class te la a nola chaila sha chi mi cheu lo ron le ngei ron ani a an ngei mai pon hi lovin an ten ngoi ngoi ani ber mai in sual a shat em boka ane profu le ngal a thian te zara hian in sual ni kho po a chak le nge thina a mela a cheve ro pui le ngal bialnu cheve te chu nei thina sumnga vio ma se a mel chuanom no takawang hian mai chemel tha a chang ve ngai me ulova an thian ho hian class an bang se a exam na la chuan an pass vezel mai boka thlathum te akal lo top zela adu hun lo let le a college pumpui deuh tho chuan an huwa ani ber mai kai kha chu an SU leader te class ami chorsale apial nu Esther chu class ban vele an in muwa in moturin anin tiama anin mutum nahi an college building noiber garage ania boarding college ani angin student ho jong chu hostela anom veka day scholar anom lova ma se ruata ero hostela aum ve ngai lo thung college lian tak ani angin in ngai zong po anom ve na sale a jor sale Esther te po hi in ngai zong a chuan indu ve hlia takani soita kang khan jor sahi an college SU leader fakathian pani a anin classmate bok SU fakachung changi soilokila mitum ru le dikna du mi ani a ragging hi a ho bok leader ni atlin a student dang te point athuan oya chumai baka faculty tele professor te point an fakle hemitla hian esteri chon building chong noi bera apil pa chor sa chu garasa lo ngaka minis somdon lai nga nu po chuan alo lakal silwa ama chawin ombok nen alau angreng le mai kalmai tuma ain herche chu abula chon ruata pusang te tu pa ruata mi om herzet mai kan ti kha esteri chu lo nu ivurvurin alo om reng maya Esther chon kalsana tuma mase ruata chon man betin a om porde chu khoi saktral atum tatlat maya Esther chu atal vaka atrapa ti chuan ruata po chuan nui huwa chung chuan athla ta a Esther chu trap chungin garage chu sanin akal sona pona chuan abial pa jor sa chu alo oma Esther chuan trap chungin jor sa chu akua jor sa chuan hriat thim lo mel takhian Esther engenita tingai tra tin azota chuvele ruata te thian ho chu lokalin an ron noi phai vaka chuvele SU leader fakatele an classmate te ho chu an local ve ngal boka Esther chuan trap chungin thilom sia asoita a jor sa thin rim chuan ruata chu vanek atuma mase fakate chuan an lo dang vata fakachuan ruata pula chuan thin rim tak mai hian ruata itima ma toni director tupa ini iwangot hian idu ite thei big lovania inung chang isim lo chuan principal bula ka he kangche atia ruata chuan musit mel takhian fakachu anu iwak faka velo tukche hian ke chun student union ti vel kama molo he college ka ni hi ka du ka tiang ingam le min complaint che ka lau lo lu to ki ka nui se jok ti in an thian ho chun an nui vaka fakachuan ila shave khopang ti in ruata te thian ho chu an kalsanta a fakachon complaint chu ziakin a thelu tangai maya an head of department nena chon engkim a shirta boka an head of department chuan principal nena thelut le a principal chuan director a shil le boka kar khat chung zet an nga nu po chuan complaint chuan omsia anei thuilo khop mai ruata la chu a thoven ngain ala thoveng renga mai chete chu a chai chun zum reng boka lai khat chu Timothy chuan abial nu SU leader fakanaw Rosie chu in mu puya soma Timothy chuan college ban vele in noiber garasa milong ngak donia kan bang plai hret dona atia Rosie pot chuan alo rim ti ve mai boka class an ban nu chuan Rosie chuan Timothy chu ngak renga reife anga nuwa pot chuan alo lakal reng lo maya chutia Rosie in anga mek lai chuan anung tang chuan ruata bok chu helmet full face kumin ain saidan pangai nen chuan aron pheile ta a Rosie chu hnung lama tang chuan aron pom thut maya anu te khoi saktra chu atum le ta Rosie chu trapin a aw vaka atal vaka atopa chuan ruata chuan athla ta shama Rosie chu rang takin trap chungin atlan seta a chupa chuan a helmet a phel chia mai chu
ruata ozong anilo ama Rosie bial pa nge mai Timothy nge khani Rosie chuan athilton chu a ufaka a hril tafeka Stephen Ho thin rim chuan an director office an vakala kongkabula chuan dingin director pusang te chu an ngen taloma pusang te chu lo chuakin enge nia enge thilom zia an tia faka chuan ruata lo chuak ro second modu atia ruata chu alo chuka enge ka ti sole ta ka aron ti vai ham hama faka chuan ithil ti chu hriat kha nang hian kan college lai mai chia te hi I khoi thina ni karma sakan kan classmate Esteri khoi to boka tuna kanau Rosie lo khoi le boka hi kan thre thiam thailovani atia ruata chuan thinrim takhian ani mo inaw hi ka khoyamo ka hre thiame min thi ka nei tero ka lifestyle hi yo ta nei tero chuwang chuan inaw khoi anga min puwa ve khanglang che hian mai tharo faka inaw hi ka khoi mi alo ma se ka khoyang kala khoi khopang atipang tang maya student dang te po chu anlo thinrim kher mai an aw nuai hlama pusang te chuan atop ngoi vek ro in ruma kal vek ro ruata nang polu tro khatia tung te kha isak mi range ti in ruata chu hawa ruata chuan ai ka zak ek lo heng mi hring te ka nei hlom lutuk chuan mo faka inaw Rosie kha ka khoi mai ni lovin nu puya pokala neyang ala ti ta teu deva mi pui zinwai nuai ka tang chuan Timothy chu ronda ka rum em hian ruata chu amela faka chuan vin za thian kanaw I khoi ngamani chuan hantung chin ta che ke hi min ma chon ma sakanga yang ative ta phiar maya boruak asang ta khop mai ruata thinrim chuan faka chu ron nek atuma akut alek kan lai tak chuan Timothy chuan lung achara ruata mita tak chuan afafoma ruata na tilutuk chuan amit atom wanga aron hoi chuka mit sen vek chung chuan min nekamo ti pain nek ve atuma mase security ten lokala ruata chu anno tanga mitang te po chu an hodar tirta a fakata thian ho ore an thingrim ala re thai tak lo ruata chu a phu tok hremna pek nge an latung chawani an head of department bula bok chuan an report le ta a head of department chuan fakabula chuan atok ta e ruata laka complaint kan thelu apiang hian engma action hi an ron la du ngai lova a tha e hote faka office vakalte ang atia head of department le faka chu office lama chuan an enjoy phaita a office chuan chuan an luta an boina ti chuan soitran ta a office chuan pusang te a anaw puzuala le atupa ruata puzuala fapa ti chu an oma head of department chuan sar enge omzia hei ruata hian meichia a khoi thin ti in complain a omjing ta khop mai enge omzia atia pusang te chu ngoi renga engma soilo puzuala po ngoi rengin a thua head of department le faka chu en pon en lo an mel ngai an mel run rengota head of department chuan sar heting zelani chuan student te hian min complain anga kan college stan po hian a poi thei sin atia ruata chu ron ding chuakin he mi hring pa faka hian dotin min puni kha anaw kha ka khoi ei lo shrim atia faka chuan izagem a korpoi po thler saka anote khoi sakbok ni danga te poi ti photo karma sa po kan Esteri po I khoi ti kan ria kumdanga po kan SU member pakat amal pui ru ivok ti sakto boka kan director tu pa ini wangin kan ngai dam cheni kha alo ti ve boka ruata chuan ni e Esteri kha chu ka fiam nge lo ma se inaw kha ka khoi lo ma se hro ven khan min nek ve khanglanga I hre khopang inaw Rosie so kala khoi khopang dota min pu nei thudik ka ala chang emang atia faka chuan ingam chuan han khoi ta che enge ka ti thei chu hramai dona lom ti in alo chang le ta ruata in sum zo lo chuan faka chu a nek thal ta se maya head of department chuan ruata chu lo tangin ruata in sum te enge moi ti le atia ruata chuan head of department po chu beng thal top maya faka chuan head of department chu afa boy pui fata head of department chuan thingrim takhian in professor hi kut min tha kamo ruata I jagem head of department kan hi khanglang chi chuan ti pa chuan ruata chu ben atum lai takin ruata pa puzuala chuan khoi hlek su ka fa pa kha khoi hlek su aron ti tamaya head of department chuan makti takhian sar enge omzia ati hu maya puzuala chuan ka fa pa kha khoi su
he na hi ila duni son ngoi reng khan he office atang hian chuak ula in na va thok mai ro ati khur maya head of department chuan pusang te famel pa chuan director sir inge omzia atila pusang te chuan boina aumani chuan kan lo soi khom mayang hetaron kalkher angai lo boina dang kan neya rilu ha na kalain chuak te u inlung oil of ani chuan he college chu san mai ro atia faka chuan thin rim zat hian nilove kan chu san mi alawang he college a hian ka zir chuak ngeang kan lung oil ne te kan tilang don ani min no chu po tum ma ula ka rualin student dang ho po hian min sui ve vek don ani ative ta phiar maya pusang te chon athalom chuak fek ro indu do chu ti ro paisa kan he student nang te chu zirti tu dang te po tala le mayang hindu do dan chon om ta cheu atifak vaka head of department chon saidam takhian athai ka hre thiame faka hote ichuak te ang ke niang te hi chu kan thiam na chawan du a thunei na kan nei ve chong lo chuak te ang an hmel po hi ka mu pai lo atia an chuak ta a he college sa thleng mek tele jaguar hian insom na an neem jaguar hi tunge ani tin timothy kha engwan nge rota nga in siama ama bel nu nge mai rozi kha avati boy tin tunge timothy hi jaguar nen hian insom na an neem adota kan soi zulai te chu an lung oi ta hau lo maya an nuat tranta a an SU leader fakale an head of department te kot lo thlak tu an director pusang te naw puzola fa pa chu an college atanga chuatir torin director chu an voreng maya class pokal du lovin campus sunga chuan kong an zo tamup mup maya pusang te po amang ang tran takhop mai press meet la chuan an lo conve chen bok ne office sunga chuan pusang te a puzola le afapa tlak lai lo zet ruata te chu an veikol ringot maya puzola chuan a hrim ruata nang po hi tinge Bangalore ka omdu itia sum izu chenrala meichia izuk chet kholo puivel mai maya tinge ilo hole thutsia atia ruata chuan kaninga lom chubaka kha SU leader faka kanto ta soini kha anaw rozi ka khoi lo hrim ati punga pusang te chuan engtin nge moni don ni zola police nun rong te puisak nei vak lo mel hri ti nem atia puzola chuan nei te chu nei inspector Josephania solve tak chunia ma se zirlai te hi an thinrim hian an kap do mayang ti ka hlau do lo male atia pusang te chon ma se DCP nei than mal som ki matinen an department an omna mun ain angem tin azota puzola chuan teulo veng danga mi dai lom alo tia pusang te chuan chupa chu kola poisa po adu zat soise heng zirlai ti han not kiang te se hetiang te chuan engtime na kan tho thayang vaude hlekhlom te se atul chon kotte po thlak mai tur atia ti chuan puzola chuan inspector Joseph chu phone ta a an college zirlai te not kiang tu le pangai taka class le tura shil turin Joseph po chu college a chuan local tangeya Joseph chuan college campus chu aron thlinga gate bula chuan zirlai te chu konglaya an lo thutup maya Joseph chu in lapa takin motor tang chuan aron chuka sila ya phora hey zirlai zong te na tur kanum lo na thu oi takin ma ni class threwa kal tor ule ti pa chuan silai chu van lam hoi jong chuan a han kap ta vak maya zirlai te la chuan an lo hlau lo na samaya a then chuan an lo nui liam vel mai maya Joseph chu thin rim nge mai vin za thian tunge in SU leader ati khora zam ho lo hian faka chu aron ding chuaka ke ma hi kan hi ti pa chuan Joseph chu avapan naya zirlai dang te po chuan an ron zui ve a Joseph hian constable pathum vel chu a hruai ve a zirlai te chuan a thu an oi mai arin awangin police po a hruai hnem du lo velani Joseph chuan thinrim takian tunge iming atia faka chuan ka hming I hriat angai lo police nia iti tur chu kaini zirlai te lung oil on hi min hriat thiam puya min pui ani chu tiang nilwa kan director te pa fa I tran pui jok ani vai chuan helai hmun atang hian kan du kan mu ma chu kan kalson lawang ati ta phiar maya
Joseph chuan helai mun atang hian in kal don nge ka kap don cheu ativin khurkhura student zajinga mi pakhat chuan min kap ta che tunge chak jok chu kan hriang chu tipa chuan zirlai dang ten chuan Joseph chu nek an ron tum tamaya athei ang tokin faka chuan azirlai puita chu lo danga Joseph po chu athin rim kher mai constable chuan aron hri ruwa sar kalmayang naktuk lama police force tenen kalle jok mai tiang rin ain an lulul riau mai aron tia Joseph chu atlom la hle mai rum taka fakamel pa chuan encounterin ka kaplum the che ti hriam atia fakala chuan lo mel takhian min kapro ale le chu itur ngam donim ni ti in alo chang mai sia Joseph po chuan ti ngai na vaka hreta bik lo college chu chu santa a pusang te bula chuan pusang te min hrithiam teu olsam de tura kangaya ma se anlul khop mai naktuk lama police force ten kan lo kalanga atul chuan lathi po kan charge mayang atia station laman kalsan leta a chumi za chuan inspector Joseph chu hotlang tamai lo chun zu ala a chumi nuwa KS pakhat chu ador rama chu KS chu nuam chenpui turin hotela kalpuya hotel room chunga chuan KS ne chuan zu an ina andu tok ta mo tia chuan Joseph chuan chu nu thom novel chu phel saka han li mai hituma tukver tanga thil ron re tre chu hreta a tukver lam a hoi chu drone camera hi an tukver zon taka chuan aron thloka Joseph chuan a hrethiam lo kher mai heti hunlai vel hian TNR channel chuan news an lo puang le meka ahma ang bok khan news an pon lai chu aron thim le mak maya second somvel nuwa lo eng le ta a big screen a chuan avai ni na tan tual thana live in ti chuan ni le don ta minute khat nuwa pek chu ani ang TNR channel ilo clear wangin lom thu kan threla che ti hi alo in ziak le ta a pusang te chuan chu thil a mu vele chuan control room a tlan phei ngala duty table a chuan in ring ro audio po kha full quality in da ro aron tia duty pakhat chuan sar ahma amin hek to wang khan main switch a fian off thei to dona kan off mak mai don mi alo tia pusang te chuan atulo he kan channel hi notice a chau ni lo India rampuma hian kan TRP asang ber turani ala tita deu dewa ti chuan tual thana video en le tur chuan screen lam chu an hoile ta thup maya TNR staff tero an mang ang ro to hleni inspector Joseph po chun chutia drone ron thlok vut mai chu mak ti tak hian a en ringota a hlau thong te chuan min en thlatu an omani chiang mai ti pa chuan ain hafel soka hotel chu chuasanin drone camera chu a ta chiam maya drone chuan veng mong lama hruai thla zela Joseph ala aroi phur laklo to chuan a zela lungin avoma avom fu hlei thei silo atopa chuan tui khur a hruai thlengta a athim ema wang chuan drone camera po chu a moto lo Joseph chu a hoi kola thom engma box silo are tlok ani bermai chuta vele khata amazona tak chuan motor light hian aron chuna a phuzok mai a nunglama tangte a sira tangte le akila tangte chuan motor light chuan an ron enta sup maya awm zia chu Joseph omna la hi mun zol deuh tui khur bul chia no pangten fiam na mun ani a ama chu motor tam tak hian an lo hual reng tin ani chu vele abula chuan kha tual thatu ko tum fual takha mai kor dum wa thom na dum veka in sei jaguar nge mai chu ron kalta a TNR channel lampo until nga mek chu atopa chuan aron chuak le ta TV a screen a chuan inspector Joseph le jaguar lo in machon mek chu lang le ta a pusang te po chun mak ati le mai inspector Joseph ani hi ati hu maya Joseph chuan jaguar chu room se thian aina tunge ini nangma hiam ni drone camera min la char tu kha ati vin khurkhura jaguar chuan ni tuna hian ithidon chuan ka thatlai chemi zongzong in life in an endon pokani atia Joseph chuan vatnik atuma ma se alobum koi zok maya a khoi fu hlei thelo jaguar chuan kut a thlak ve ma hovin Joseph chu a chau chheder maya jaguar chu ring tak hian anoi vaka
khonge ka han chevenge o ti pa chuan Joseph chu a nek ta sia maya ti chuan tui khulama chuan ruai phaya tuya chuan alu azunima thochamin Joseph chu athita der maya Jaguar chu hoi kuala chu vele motor light chu amalte tein ati thima video chu atop tadaya car khat chuang ngot mai kan chui nuwa po Jaguar thom reng kan hriat tak lo wang chuan ache to don lo niang ti in thla po amuang man veu to a ma se he kan Jaguar hian top san alo la tum ho lo mai zan kha chu night duty kan neya Nathan office a chuan TNR channel a news su kan en mai maya chuta screen aron thim tamup maya Nathan chuan he Jaguar kha alo kal le don ani nge yang ati ngal fata kan rin ang chen TV screen a chuan tuna tanga minute khat nuwa tual thana video dang aron chhuat tur thu ain ziak le ta a Nathan chuan SI lian te ko fata lian te TNR office arang takin vakalang chu chuan kaini pona kina kan lo kalang atia ke chuan sar engtin kan ti don katia Nathan chuan video alo chhu hun hi kan ngak le phodang khoi mun nge kan lar si lo atia ti chuan minute khatalima video chuan feel te reu te a Jaguar le me pakhat lo ting hi kan muta a Jaguar bulading chu kan han en chianga police form ala hazui rangza thian constable siama lo lota sir khilai mun khi ka hria kan veng tui khurbul ani khi aron ti tamaya rangza thian kan chuka siama te veng tui khurlam chu kan pan tangala kan pan pa chuan Nathan chuan a phone a phora o ATM ho kha TNR channel office lama fakal to pro huna kemania B team khan pusang te in lam zupan bokula alabang ho song khan college lai te veng turin tuna kal ro enge hril chopring in ngaya zona zo kher angai lo kalfatula ni mai ativin tur tura amang an mel khop mai constable siama te tui khur chu kan thlengta a athim khup maya video a lo lang masaber an omna mun feel jim ve deuh mai chu kan hmunge ya kan light kan te chu on engin kan han enfia motor dang reng mu thura omlo kan en zela nim thren khata ti sen kai chu kan mu a ti sen chu kan chui zoi zela tui khurlama min hruai tatlat mai tui khur chu kan vapana mi thi ruang aluchin tuya lo in nim ataksa zong leya lo thing thi chu kan muta a Nathan chuan ruang chu pot chuka kan rin angein police lo ni a constable siama chuan he pa chu alo tinu anwa Nathan chuan hriam ni atia siama chuan hria DSP Joseph Lalun dikani hi atia Nathan chuan mundanga mi aniang mo atia siama chuan mi in an soi du lutuk he police chu akorap ma nupui po vai thum anei to KS ato hrate mem boka chuan ama hiania voina TNR college te vavo tumtu an soi kha atia kei chuan lalnon dikave si anun avatik lo vemo le o bial no mel thatak anei velo ni nge yang ha thlak hlom te kalo ti ril ru no Nathan chuan sema midang phone la ruang hi postmortem torin la ro se atia ti chuan rei lo te an lo thlenga ruang chu an ron la bota a Nathan anena kalkan tum che chu Nathan chuan message atunga message kan han en che chu mak kan ti dun nge mai number hret lo tang hian he tu thattu hi tunge ani hrethu em ti hi ro ni a Nathan chuan he tunge moni le ati hu maya ti chuan Nathan chuan o hrethu e ti hi athon leta ma se are le tawang wang mai se station kan thlen no pot chuan message chu aron reply me silo Nathan chuan cybercrime department te bula chuan he number hi lo trace chu atia ti chuan chu number chu chui tir antum ta a atuka chuan ma taka station ka thlenga ma se karin lo deuh ka muta tlangwal lano panve mel tak pani le pusang tele anaw puzuala le puzuala fa paru ta te sun lo oma Nathan chuan min mu vele chuan rin om lo thuro thilpai mo deuh sai tur ka nei nia atia ti chuan ka thua Nathan chu ding hluaya ni jan khan in channel chuan tual thana video in chho le a tual thana po chu a thleng le tange ya ama po khan investigation ti kan tuma ma se pusang te hin min lo hniala chu po an channel TRP asan zel theinan tual thana video an chho poi hlok puina na man atum ti na ni atia pusang ti chuan thinrim zat mai hian he sum do na hi engma i hrethiam velo man mo takin
heta min ko chan hi soivat la ni mai ativin khurkhura nei thana chuan pusang te churum tak hian mela e oki khati niam ro helai mun hi in channel office ani lo ka office ania police station ani hi helai muna oki ti sang thei tu chun chu ke hi kani ngoi reng khan lo thumai mai ro atia pusang te chuan amel room kher mai tlangwal pakhat jok chu avamela tunge iming atia chu tlangwal chuan Timothy akani kapu alotia nei thana chuan pakhat jok wamel le pa chuan nang tunge ming atilia chu tlangwal chuan fakakania lalfak oma TNR college a hian SU leader kania aloti ve boka nei thana chuan nizan khan tual thana huna khan kan kala ma se inspector Joseph chu alo that man to kan hole don khan message ka donga tual thatu chu tunge ihredu MT in min ronjota ka shedu thu ka shil chuan arele tawangwang mai sia ma se tukin jing khan min ron reply le a thalak pali min lo thona he thalak pali min lo thon te hi jaguar thale turte anni ti in min ron thrila chu thalak chumo pusang te puzwala ruatale Timothy ate thalak khiani nangpoi telve ati tamaya an phuzok loma anin mel ta hrek hrek lom maya fakachuan ani le tinge min ko via tin azot le a nei thana chuan achan chu kha number kha kan chuya I phone number ani ati tamaya fakachuan ehe ava oi omlo ve ati nuwa ruata chun thin rim zathian ka hrialom he mi hring in la SU leader vele tu khian min tha tum ti chu ka chiang alom alo ti vei pung punga ke chun vin zathian longoi ro helai hi in MITM ni kalau ti shepa angoi chiang te sin keima hriat thiam tur la khian bial nu nei ve om top silo kan ti zui shrama nei thana chuan ani chuan faka khongei phone chu atia faka chuan himin kan inspector Josephanen kan in ti boina lama ka thlawa ka mule to lo shrim atia Timothy chu angoi renga nei thana chuan Timothy engwain nge jaguaren tha ve che tum achan om angi hrethem atia Timothy chuan fasha kania tu po ma hian min musit ema dam ve tlak kani lovaniang alo timaya nei thana chuan inwa hian film khur turin ka du chewni police ven himna hnuaya in omang chuan mani in kholaya chuak nem lutuk lo bokula ani lo chun he jaguar hi alo chele mayang atia pusang te chuan jaguarina a target te hi keile kanaw fopate annia keini chu kan him theyang ma se he kazilai no pang Timothy hi a himnan chuan kan ina a om ve ngai ni Timothy voina tangin kan ina ithom notenen loin pulutang che I him nai kan kuta oma min hnialovin local ngeyang che atia pusang tele pura ta tipa fa chuan chuak ta a anu dewa fakapo chu nei thana chuan a chhuwa tir ve mai boka Timothy chu chhuwa ve tuma nei thana chuan loading te atia Timothy pot chu ading ve mai boka nei thana chuan khoi tanga local ngei ni atia Timothy chuan I karuma tangin atia nei thana chuan iroma tanga local ini ti chu ka hrialom khoi khwa tangin nge atia Timothy chuan aizola tangin ti rango thian chang le a nei thana chuan he jaguar hian engwanga target ve tlat change ani ka hrethiam lovani pusang te chungkwa a target kha chu achan hrekher lo maila an channel a heka an channel atang vekin video ape chuak thei poka hriat thiam na chin chu ka nei maya ma se nang hi ka mu ngai ini lowa engwangin nge tha ve che tum atita a Timothy chuan nei thana chumita taka ina chungte chu nangma chui turalom atia akal ta dai maya nei thana chuan Timothy chu a enjoy wangwanga he pa hi mimak takani engama chu hriat karingani ati nuwa ti chuan rai fe kan ti nuwa chuan nei thana chuan ti dan ka hria rin om milo zuite antia constable siama bula chuan avakala siama thil pakhat min ti sakta che atia siama chuan te reng mai sar enge nita atia nei thana chuan khanau pang Timothy kha karing hlel riau mai ti hian ti te jaguar hian nangma po tha avo ve changin vein soila ama jaguar ngei po imu to thuwa soyang che an ina son anom tir ve ngal ngeyang che chuan Timothy kha en thlareng la
chanchin min lo hril zel don nia atia siama po chuan olisar atia nei thana ne chuan chhun thil ei turin tora kan chola nei thana chuan hui ham ti deila tlong te chu ikis ve tak takamo an tia in ti thei lutuk ni silo in soi thei deuh ni si ma se in soi thei em wang pon ni silo hian kan hoi deuh wa a soi hi anu vak lo te kan ti kol vel phota nei thana chuan mo soi te ka recha kania ati tlat se wang chuan ka hril ta lom le ka thut na chu ka siam rem te phota sar in kisi e alo no mani du tak te ne na hanin kis phai hi chuan a thlum dep thei hialin ka ria nang pon ilo tong ve to thawanga ka ti lai chuan a thingpui in phu thot khop chuan anui ta vak moya a moi tuai fai pa chuan hote station lama kalte ang ka hria du chu ka hretoin ka ria atoke ve lutuk che hian ti pa chuan a tho vuta min chua san ta daya pusang te a puzuala le ruata te chu anmong ang ta hle mai anina chuan antei kul rengot maya pusang te security pakati lo luta mi pakati lo hruaya pusang te chuan enge ni ta he pai tu nge thin alo zota security chuan he pa hian zakor hi ataka mutoni chuan zakor ren tha tum ve mek bok ama in soidana ni aven himna ron dilani hi atia pusang te chuan tunge ni a khoi venga nge in om atia chupa chuan siama kania zakor hian ni zan ve khan min tha tuma ma se min tha ma in nangma ni chung ko hi atha phat tur thu seya ven him na kamamoni kapu atia puzuala chu local phain sangte bung bula chuan kan ina hian omtir vero timothy anian room khata omai ro se athu soi hi thu dikani chuan atangkai don revin ka ria zakor omna chinpo kan remai thai sin atia pusang te chuan engna nge I tho renga tia siama chuan kapu mi in lu me kani a ma se ka in lu na chuan zantin mai hi thom ka hresia chuni zan khan zakor answer thin nge mai ani ti kamit nge hian ka hmuwa min that man te ulu tuk ringot ti chuan nangma ni tha phot atum thu te min hrila chuwang chuan in puina karan dilani atia pusang te chuan ole thae he ina hian yom veang atia siamo po chu timothy nen chuan room khatanom ta a anin ko ngai angreng hlemaya zan halo ni a timothy chuan aju pai chu phora siamanen chuan an han in dun vela anti ti tui don ta khop mai chuti lai chuan pusang te a puzola le afapa ruata te chu an sitting room a chuan an lo ti tia ruata chuan kapate he thil ti tu hi chu a chiang vek to lom kan SU leader faka vek khani voin po khan DCP khan asoi vek to kha a phone ringin kan thala ka thona min tha tur thote soi vela police hovin a phone an chui chuak le sia ati bo thote soi le ver mai maya tha ve ngal mai ne ka du ni ati punga puzuala chuan isoyom je chu he zakor hi kha SU leader fak khani iti nami atia pusang te chuan ani lawang kha zakor kha atlan chak em ain fit em bok apian te kha in reng pon lalfak oma chu ani lo chiang alom atia ruata chuan fakani lo pain fakat hurwal puital ani ang alo ti ve poka chutia anin biak mot lai chuan siama an mi khol thar chu ron kalin kapu pain ti lo chuan idea kalo tho ve thengem aron tia pusang te chuan enge han soi ta che atia siama chuan SU leader fakati ni inin ria ati ani nge ni lo hriat na SU leader hi man ula chuan kan zinga tu emover hi zakor angin in chaise live in camera tinen zakor chon midang athat le don ta tin chula chuta ta chuan zakor ani le ne lo a hriat mai don along fakahi zakor ani chuan thi alo em wangin ain puanga ani lo le zakor tak chu alo in lan ngei po in karing atia ruata chuan a thalo tuk ngai dan thata kani afaro pm alo ti chiam maya nunglama tang chuan timothia alo lang thuta ngai dan molmong takani aron ti phaino no maya pusang te chuan engmoi lo soya ngai dan dang inem ni alo tia timothia chuan
Jaguar hi faka launi poni se khoya hian ain puang lawang tin SU leader faka hi keima ni vekena tha kan tum hi adik lo bok atia puzola chuan kan that tak tak ton leine ka do pringot dona lom alo tia Timothy chuan ani le faka chu lo ni lo ta se in thil ti vek ani thu te a hrele ngayang chuti huna chuan engtin nge in soi fi ata kang atia ruata chuan thimrim takhian hey kan thil ti tura ilo boi ve ngai lo kan tu le kan that tak takang kan ina yom mek ti hriang che alo ti pung punga Timothy chuan alu tom vung vung pa chuan hey ha ani le kalo tong trai puyang chu ati supa ruma alu ta daya pusang te chuan ani le tu ber nge Jaguarang chuan in cheidon tu nge Jaguar lem chuni ta ang atia ruata chuan ile keima mole keima lo chu tu nge ni chuangang alo ti ham hama pusang te chuan ole thae ma se film khorang che atia ti chuan chu mi zan la la chuan Jaguar in cheidan ang che chuan ruata chu ain cheya chu mi hlan chuan campus pon lama thlam pakhata chuan TNR channel crew pani te chu camera fitin alo omek boka an roman na chu fu don le in alanga an channela chuan live in tool thana thlen le tur thu chu an chuale ta fakapo chu arum pona melum ain le kha lo zirmial mial maya chuti lai chuan hnunglama tangin ruata chuan aman thuta a hmaya tum saka bora khungin apunala ti chuan campus pona thlam pakhat a hma a TNR crew pani te camera lo fit fel sa vek na huna chuan alu puita a heti la hian siamole Timothy te thian dun chu an ruma zu an lo indun thria maya an zo in chu Timothy yan pusang te chakwa varla kro kani Timothy chuan ka kham lo ka varuk bel ang o atia siama chuan chi to don mi zanin phei chu kha Jaguar man ngei an tum sia kan tan po a lo om thenia chubaka an man palang che security te hi an mengrei theite mai nia ati bulbula Timothy chuan spy camera pathum vel hi aphora hi pusang te ta tho karu kania an chauka borvela son ka vuanga ka laptop nen ka connect anga ruma hian laptop hi lo en rengla min vengla mi an local thut chuan min ron miss call zeu donia atia siamala zudu ve tak aloni bok nen arem ti tam rama ti chuan chaukalama chuan Timothy chu ava pheita a camera chu mun thuma vua an ruma tang chuan siama chuan alo en vereng boka ti chuan Timothy chuan camera chu a bai vela siama chu chak to lutuk chuan lo bai vel kha ngai lo run lawat te ti in alo phunno nuwa ruata chuan fakachu dokana chuan amutira ti chuan an pani chau chuan thlam chunga chuan an omta a ruata chu Jaguar ang chen ein chaya mai kordum vek avowang chuan fakachuan a mel amu theilo fakachu dokana chuan ruata chuan a phor beta fakachu atal vak vaka hey tungeni ativak vaka ruata chuan Jaguar kani he atia anui vela ti chuan sanela chuan ruata le fakachu an ron langta a Mizoram mi puizong zong chuan an en le ta thup mai ruata chuan chimte a phora faka shoka tina faka min hri ro le Jaguar hi tunge nangmani tiro nge nia ithurol puizok isoilovani chuan ka thatang che ati khur khora faka chuan ruata ithil ro man chu a thing ui hle mai Jaguar ang ten in chei vela nangma ini hi karing reng ani mel chapa idu phot chon min thata che atia ruata chu ain sum zo talo alo rui sa deu bok nen chemte chu a hum nget sau sawa faka chu vi tak tak atum tamaya chu vele thlam kongka chu aronin hong thuai maya Jaguar tak tak chu lo luta a ruata chuan avapan naya e heu nang hian emo Jaguar an ti chu i thian pa hi iron chandon emni ka lau hlol lo chelo ka ro in sulela alo ti vei panga Jaguar chuan ruata chu avazuan thuta abo tluwa ruata chuan chemte chu thlawa Jaguar chuan ruata chu thut petin a hnek ta sia maya minute ni don vel chu a hneka ti chuan a hnek hlum ta der maya faka omna lama chuan avakala ruatan faka phona chu a phel saka chu vele kongka tang chuan che to su police kan ni hi an ron tia
Jaguar chu avahoi phaya police anlo ding thup maya silain anlo tin bok chu vele Jaguar chon faka chu man thuta chemte chuan a hroka tina in local nai vai chuan a hroki ka zai nge yang ati khur khur maya ti chuan ato hnung zela faka chu a mazongin anam thuta ti chuan thlam hnung lam tukvera azuang chuak ta dai maya ruata chu athile ta phot mai Jaguar po man anile talo Timothy chu zulatura kal nu tanga dar kar khat vela zu pathum vel nen hina ron luta siama chu alomut hluder to a Timothy chu na soi vak vaka he usiam harte atia siama chu aron har thuda he whisky lir avatui don em ashim shimin everai em vea alautinu anoa Timothy chuan nia anda na kamu mai lova chunmo iplan khaf ulo khop mai atia siama chuan engkal plan mo ati huwa Timothy chuan ruata zoka thidai nia Jaguar tak takalo kala athatanti ati tamaya Jaguar chu kan man le man talwa constable siamala khan Timothy chu ani theilawang kabula rengalom ati boxi kan lu a haita le mai he mishing hi tu tak chu ni moti in kanin so treng mai zong ani tak ber hi kan constable siam po chu a idea wanga an fapa ruata athita mai chu pusang te athinrim ema pusang te chuan anot chuak ngala kut an thlak rep talo khachu awan nei kharmai atuka chuan nei thanani chun office kan titia chutia kan titi mol lai chuan nei thana phone ron ria he pa chu ti pa chuan phone chu apik apa pona afabia minit nga nu vela chuan aron lut le a rin ka chuak lok don o station hilo veng che atia a chuak ngal ringota engma po zo chian ma a chuak dei zel hi chu sim to se kawati takem he TCP takhi chu a ha thlakani chundar khat vela ritwa ka phone chu ron ria rin lo tak mai in pusang te ani tlat mai phone chu kala a hello ka hantia pusang te chuan ASP rin initro arontia ke chuan oni e ti in galo changa pusang te chuan TCP nei thanei ka phone ala theilowa ka bedu sin arontia ke chuan mi mu tur ne a chuak lok enge ni ta ka tia pusang te chuan a englovania ka mudua apoilo khonga in nanga zok ilokal thengem atia ke chuan ole kalokalange ka tia ti chuan office ho san pa chuan SI lian tebula chuan lian te ka chuak lok dona DGP silava ikuta ka da rini o krailwang ti pa chuan pusang te in lampan chuan kain khal phaita ngala pusang te in ka hlen chuan pusang te chuan min ron pan ngala ente ASP he Jaguar hian kan fapa min lak saka ni zan khana thadani atia ke chuan nia ka hrialom aruang po ka mu velom kalotia an security guard pakhat chu anui huk nge pusang te chuan ASP makdeu mai chumo fakati ani khakan ring veka achan po faka phone atanga kan thala khadong innimiawa ma se fakani boxi ro ti chuan ni zan khan thil hriat chhuwa kanaya kumsom panga vel kalta khan kan unaw zinga upaper hian he kan TNR college si ain kol thina ataima a fil ema mi re theita tran pui thina tin he kan college po hi tun thlenga a hlotlin na chan po hi ka uwang khani atia ke chuan tunge u hming chu chuan engber nge soitum katia pusang te chuan hun kal to chu ni thawa kan soitlang pop mai nge ka u kha hming chu zodin puyani a kan ramte kanin muntele kan nei zong hi ama ta fek ni turin kapa khana tia kapa boran nu phei ka chuan ka u hian kanin chung hi ain kol tapera zep thuom lo kan soi pop popange ka u kha kan thi ka adin muna ve kha kan du thina ni min ring ema ma se paisa ero kan kuta ada ngai lo thildanga chuan min ring viau ma se paisa hi kan kuta da ve du ngai lo le aro zong po afap kuta da atum thu kan college function na soite khan kan thin arim ema ti chuan sirtina pek ve hlak kan du ta a kanin bullo kami puma fanu chu dam lova ti chuan ka udin puya bula chuan an ron hruaya ka udin pui hi doctor ani boka
na chok na kan penga athale mayang ti in na chok na chula a nau pang chu chiuta a mase ani na taka chuan kha na chok na kha a hriat lo hlanin tur nen kan thlak thleng ani ti chuan chu tur chuan ka u chuan nau pang chu chiuta a reilo te hnuwa achil phon te ron tla a athita ter maya ka u chu mi pui zong zong chuan tal tual that tuan pu a police te kan phona an ron man ta a ka u an throi phailai khan ka u kha tong me lova amit tui atla zung zung ringot maya chutia police ten an motor lampana an throi phei mek lai chuan atlan thuta kan in bul bol lo paina kham sang taka chuan zuang thla in ain thatta ni chumi hnuwa ka u nu pui sindi po chu afapa nen kan veng tang hian kan hnot chuak ngal boka ma se kan hno chu ma khan afapa lal chan hima chu tlan bowani atia makkati ema ka thin rim boxi chutia ke police officer ma athil ti sual zami rawa apuang zot zot mai chu han ben trap mai chu ka chak ema ani chuan chu zagwa nen in sumna anem ni katia pusang te chuan nei tlatin ka hria ka u sindi kha chan chin ka hrele to mi rawa aphubalak na ani thai mai ngem o ti in ka ngai to ni atia ke chuan ani le inspector josefa athata lawyer monte athat poka khami te kha enge atha na chan tur ti in ka zot le a pusang te chuan lawyer monte kha kati hunlai khan ka u ro zong zong te kan ta ani theina tura min puitu ani a chuan inspector josefa hi ka u man tu berani mani khan ka student te hian nuara an not na ti bau tu le vau turin josefa chu kan ko le a alo tarve to ema chu wangin ka lo hre to lova kanaw zuala hian alo hria atia puzuala chu alo tong chuak ve a hrim hrimin khonge ka u sindi kha om ta kang le atinwa nuwa nunglam batang chuan nei thana o nge mai chuan ama hi zotla aron tia kong kabula chuan nei thana le timothy ale nu pakhat hi an lo dinga pusang te le puzuala chuan makti em hian an lo thira an ron kalphaya pusang te chuan chunu chu a en funga ka u sindi atia chunu chuan ka u te min latinga mamo atia nei than chuan hei le pusang te I u sindi ka lo hruaye zagor chu tunge ani zota che atia ke chu ka bau map mai timothy chuan kum som panga chung te me kha hreom takle mi mu sit tu reng rengin ka khusa ma se ka bai trang nuwa helai mun ka in nge a hian mi khol anga ka om ngai ta ni atia pusang te chuan enga tunge ni a atia timothy chuan iladam hi kalom khop mai kapate ati tamaya pusang te le puzuala mak tilutuk chu an ang phuaw ringot maya pisindi chuan ni e hi ka fapani ka pasal zodin puya in unaw pa in phatsan tak zodin puya in tha tak zodin pui fapa nge timothy lal chan hi mange khani e ati dawak wak maya nei thana chuan wen khan timothy hian min ron kola min mu adu thu soya ti chuan ka va muwa engkim min hril ta vekani chuan mo pusang te ka thian pa rin oma bula ithil ti sual ilo puang vel sot sota hen chunga hian timothy hian camera mun sang sanga afit veka tuna hian nangma ni chanela nge live in pek chu mekani aum zia chu inin puan na chong song kha tuna hian mizoram mi puin an thlir thopani tuna po hian an la live mekani ati pa chuan camera te chu amel kwala an bye bye kwal ver kherle ngala pusang te chu alau thong kher mai phone na phora hey control room ani em off to ati tur maya control room duty pakhat chuan sorry sir tun hun hi kan TRP san lai berani a kan hlok don lutuk ni photo ti in phone ala da dai zoi ti chuan nei thana chuan timothy camera hi off to role atia a off taveka timothy chuan pusang tele puzola churum sathina mila nangma ni wangin kapa ka chana nangma ni wangin kanu nen re thei takin kan oma nangma ni wangin ka una pa nge ruata po ka thangai ta ni hi ati tamaya puzola chuan nang hi zagor mo ati ba nuai maya timothy chuan ring zathian oni e ke hi zagor chukani atia mak anti lutuk chu an ka hau maya timothy chuan nei thana chu ena sir heng mi solte in man ma in thil pakhat che ti min phal sakro atia
nei thana chuan soita che atia Timothy chuan ka pate te pani hi ka du to ka soisak phot ka du ni atia nei thana chuan te renge minute somvela tokem atia Timothy chu noi suka ti chuan pusang te le puzola te chu khoi ta shepa ti chuan a khoi shep so nuwa chuan pusang te le puzol te chu zelam panin kan phur pheita a pisindi le afapa Timothy te po chu an in an nei le theita ni chuan thil pakhat Timothy in thuam na zakor thom no kha katir ngoi wangin min pe a kalom hle mai zanin chu kan case zo fel to baka nei thana point a twittera justice is served ti in apos nge kha ole bial nu ne in kan bial nu te kan bi anga anei velo kha chu ti khan omai mai te u in me tok chau ka valeng nga lo lo tiang mang tha ve ko